Aw ambulance a rawn tlan a. Chhiatna kan tawk nual a, hei tuna kan hmuh mek hi PBKE leh Pu Zoramchhana te pengchhak chenna a ni a, hei thliin a nuai thlu ruah mai a, anmahni nupa hi chimpui niin an sawi a, mahse an na lo hlauh a, Pathian zarah an him hlauh a ni. Hei khawtlang tlawmngai ten tunah hian an thian fai mek a a thlang pawh motor kawngpui mai a ni a kawngpui a hnawh bawk si a an thian fai mek a ni. Thli kha a rawn na khawp mai a a rawn thawk thut mai a han inrin hman vak ngaihna pawh a awm lo a ni. Ruah leh thli kha a rawn thawk thut mai a tuna kan hmuh mek hi babu veng kawn a ni a hei helaia electric ban pawh hi a lo awm bui mai a electric hrui pawh hi uai fual khawp mai heng te pawh hi zanin lam chu current a awm lo ngei dawn a ni hei lo pawh hi electric ban awn engemaw zat hmun dangah pawh a awm a ni tuna kan hmuh mek hi. Babu veng Pu Lalhnaia te in a ni a hei a chhakah khianin hmun chung kohhran ina Sunday sikul hall a an hman thin building la thiah loh kha a awm a chuan hei a bula concrete ding hi hmun chung biakin hlui an luah tawh loh kha a ni a helaiah hianin. Hei hi a pum khan ala ding em kha a ding a a pum in ala ding em kha hman tawh lo a ni a chu pawh chu a na em alawm le thil lutuk mai khan thlang ah a theh thla a khu pu Lalhnaia te in chung khu a deng chhe nual mai a Tuipui khawtlang leh kohhran lampang atanga hnatlang ten an thiam fai mek a khu kawngchar rangva te in chung te pawh hi deng kaw huau mai a hemi chimni lam pawh hi. a deng chhia a chuan a in rel vel chu hei helai a sir hi a chhawp thla tawp mai a ni a hlauhawm khawp mai helai a chhawp ami hi hmun chung pawh kan hawl hlui kha a ni a hemi lam hi a han pan lo hlauh mai a hei a inkar an in inkar hi a chhawp thla teuh mai. Heng lam hi chhawp thla khawp mai. Hliamna leh vanduai kan awm lo hlauh va ah Pathian zarah kan van nei khawp mai. Hei tuna kan hmuh mek hi Sialsuk Kohhran Presbyterian English Medium School a ni a a chung khi rangva a la bawk a hei helai hi a chhawp thla a chuanin thlang lama Pu Lalromawia te in a zuk denga rangva thlawk khan hi deng chhia a hei pawh hi tlangval tlawmngai ten an thawm tha mek a ni. Heng hi April ni 27, 2026 a ni a, hei thli lo tleh vak tur kha a nia nge saw a dum em em a duk em em mai a, hian thla kan la lawk a tah chuanin hei thli nat tak kha kan tuar ta a keini khuaah pawh in chung a hawk te khatiang A na khawp mai a khi thing khi tlu nasa lutuk a hei khi khi lai hi khi khi u Zoa in tiraw a ni em aw u Zoa huan a mi te hi khi a tlu kar tawp tawp te awm a ni khi khi na lutuk khi khi te khi tlu kar a saw saw lai mi te saw tlu vek a turu lutuk. Vawiina kan thil tih khawmna hmunah thli rawn tleh tlat mai a tiraw kan pawi la tleh khawp mai. Nia tah hian kan lo tawm khawm lo va kan tia lo tawm khawm ila ui hlauhawm dan tur hi em teuh hi heng lai pawh hi ni vek. Hei hei helai mi te hi tlu kar vek aw an inchung a la a chuan aw khu lam inchung khu la vek a chuanin aw a chungah helai school chungah khian a dah daih zawk a nih khi. Chhiatna tam khawp ang tiraw Marjorie. Umm hei hei inchung zawng zawng a la a hei engti hi tunah hian keini pawh kan ceiling te a tla thla an ti aw hei heng lai in te pawh hi luah tlak lovin a awm nasa khawp mai aaa turu lutuk turu lutuk hei. Khawp mai ni a na lutuk kan ceiling hi hei zawng umm enteh khi thing hei kawng pawh hnawh vek khi ui kan van neih zia hi umm hei hi u zoa te huan ami te khi tlu kar a thing engzat nge tlu thing khat thing nga vel aw a tlu sawp hlawm a khi na em bawk a ni nia Pathian min veng Lalpa zah ngai rawh te kan ti tawp mai a ni u vela te pawh saw thing a tlu nasa lutuk sawng saw hei ti hian a awm vek mai a mahse tam loh hi tiraw Dina. Sawng thing te saw a chhe vek mai ni a chhem. Khi khi bel lei veng siama te in ania chuan a choka lam bedroom lam khi lah a sawp vek anih khi bedroom lam chu maw umm a dang pawh khi hei khitiang khi ni Marema te khi maw. Umm hawk. Aw khi aw khi khi lai khi Marema te in vel khi Pu Sapa te aw Zulbawk Zawlbuk pawh kaw hawk mai khi ui leh turu lutuk hei luah luah chi reng a ni tawh lo ui nasa lutuk hei aw hei Siama te in kha hei ih Mizoram kohhran thar biak in thlang kha a nia chuanin hei ah awp hneh khawp mai a lut fuh lutuk a thli hi aw hei chhe nasa khawp mai in an an a sawi dan pawh ka thiam lo ka khawngaih lutuk amah Siama phei chu lu te kha a pem leh nghal a damdawiin ah te khan an va hruai a. Awii hlauhawm lutuk tlan chhuak dawn se engtin nge ni ang tih te kha a ni hei turu lutuk. Ui ui ka khawngaih lutuk in hi engtik a sak nge kum hnih pawn la luah lo ang a aw an luahna la rei lo. Hei a sawp hneh lutuk a pawi lutuk a pawi lutuk a hreawm hle mai vawiin chu. Ti hi ni a hei a nasa khawp mai hlawmin a. Umm a hlauhawm tlat alawm kan pastor pawn hei an fang kual a umm aw pu Zualte a tunah hian dar nga leh tih a ni tawh tawh pawmpui umm. Aw ambulance a rawn tlan a chuan he hei henglai te hei diak a kawi vek mai a ni maw a diak lutuk lo na a amaherawh chu thir kha kawi vek a ni hei bus tan lai bawr vel phei chu ah khaw chhe cheng ker hi ni ringawt mai a ni maw pui a pui khawp mai a aw saw lai deuh atang sawn tihian. A awm phei vek a ni. Chinah khan saw lam chu ka ti lang tawh a.